Hmasawnna Rahbi Lemchan Zirzauna Ziaktu Lalhnaihzuala, Assistant Professor, Kawnpui College, Khuhhawnna Keini aia thu leh hla lo luhchilh hmasa hovin drama tia an lo sawi. Keinin lemchan kan lo tih hi engtik lai atanga chin tan nge tih hi hriat theih a ni chiah tawh lova. Mithiamte chuan BC 3000 atanga 2000 lai vel atang daih tawh a lo chhuak niin an ring a ni. Mithiam tam takin lemchan kalphung hrang hrang an duangin lemchan chi hrang hrang an lo hrilhfiah tawh thin a. Chutiang hrilhfiahna hrang hrang pawh chu a tam hle. He lemchan hmasawnna rahbi pawh hi Lemchan thuang, genre, hrang hrang zinga pakhat morality play an tih zinga mi ni theiin a lang a. Morality play a nih theih dan hrang hrang leh he lemchanin sawi a tum tlangpui leh min zirtir a tum ni theia lang hrang hrang te kan en ho dawn a ni. Plot, Plot chu thawnthua thil thleng tlangpui emaw, thawnthua thil thleng inchher chhuan dan hi a ni mai awm e. Thawnthu ruang am tih pawhin an sawi thin bawk. Plot chungchang hi heti hian KC Vanghaka chuan literature kawngpuiah chuan a sawi a. Plot chu thil thleng chi hrang hrang tarlanna tura a ruang am dinna a ni. Hemi awmzia hi a sawifiah dan awlsam ber chu In kan sa a, a ban te kan phun a, a ruh rel, plot, kan rel a, a bang belna tur te, a chung khuhna tur ruh rel engkim kan ruahman a, in a la ni si lo, a nih dan tur lang deuh ruak ang hi a ni, tiin a sawi a. He lemchanah hian plot a langsarin a mar tha hle kan ti thei ang. Chumi awmzia chu thil thleng reng reng a thleng deuh zung zung a, plot tangkai lo a awm lovin a hriat bawk. Nula pakhat Sangluri a awm a, pawn lama a inchei dan leh a lan dan chuan nula changkang leh nalh tak a ang a, mahse an inchhungah chuan a che tawp em em mai a. In leh lo a tifai peih lovin amah ngei pawh chu a intifai peih lo em em mai a, a inleng te pawhin an hmuhsit phah em em a ni. Chutiang bawkin an chhungkaw nu ber Ropuii pawh chu nuan cheh tak leh che fel lo leh che thianghlim lo tak mai a ni a, an fate pawh chu an che tawp hlawm hle a. An fanu naupang nu Seni leh an fapa naupang Rinawma pawh chu an dang chuang lo. An fapa Rinawma pawh chu sikula a bal em avangin an zirtirtu ten an hau hial a ni. Ar pulsa ei mai mai tur khawpin a che thianghlim lo bawk. A thil ei avang chuan Rinawma chu na takin a dam loh phah nghe nghe a ni. An chhungkua chu thenawm khawveng tan an hnawksak em em mai bawk a. An bawlhhlawh paih thianghlim lo avangin an thenawm pa Duhawma chu an inah rawn kalin an bawlhhlawh paih danah fimkhur deuh turin thu a rawn a. Chu thu chu ngaihuahin Pu Zadawla chuan thinrimin a lo chhuah chhal a, an inhauh phah vak nghe nghe a ni. An fapa rinawma pum nat avangin Doctor Hrekima an ko va. Ani chuan an chet thianghlim lo avanga dam hlei thei lo an nih thu leh chet thianghlim a tul thu thu tha pui pui a hrilh avang chuan Pu Zadawla te chhung chu an inhmu chhuak a. An pa ber Pu Zadawla chuan thianghlim leh fai taka chet an tum tawh thu sawiin he lemchan thawnthu hi khar a ni. One act play a ni em? Play tih hian lemchan thawnthu zia sa, a script ngeia kha a kawk deuh a, drama tih chuan a huam zau leh deuhin lemchan atana pawimawh hrang hrang, a thawnthu emaw, a chan a chan chhuah te emaw, a lemchan hmanrua te leh a changtu te thlengin a huam thei awm e. Chumi a nih avang chuan lemchan bumal emaw lemchan thawnthu pakhat sawi nan play tih hi hman a ni thin. He lemchan ziaktu PC Lalrinpuia hian Rothul tih lehkhabu ah chuan a lemchan zia hi one act play angin a sawi a. He lemchan thawnthu hmasawnna rahbi PC Lalrinpuia zia hi chankhat lemchan one act play a ni a. F Lalnunpuii pawhin one act play tia chhal theih a ni awm e tiin a sawi ve bawk a. One act play ah chuan hun leh hmun dang a lang tur a ni lo va, hun relote chhunga thil thleng tarlanna a ni tur a ni. H. Laldinmawia chuan a lehkhabu Literature lam tluang tihah chuan heti hian a sawi bawk a, Classical drama-a thil pawimawh tak three unities a ti a sawi, unity of time, unity of place leh unity of action te chu one act play-ah hian a pawimawh hle a, lemchan ziaktuten zawm hram hram an tum thin tiin a sawi a ni. The definition of channel ah chuan one act play chuan subplot a nei tur a ni lo va tiin a inziak bawk a. He lemchanah hi chuan subplot anga ngaih theih a awm a ni. Sangluri chanchin leh Pu Hrekima te hi plot hran a ni thei a. Sangluri nau Rinawma chanchin te hi plot hran a ni leh thei bawk. A thawnthu pumpui chu hun khata thil thleng a ni tur a ni tiin English tutorials ah hrilhfiahna kan hmu bawk a. He lemchanah erawh hi chuan hun khata thil thleng ni lo tih hriat theih tam tak a awm a ni. Lemchan tir lamah hian Sangluri chuan inleng tlangval pahnih Zoliana leh Thanpuia a nei a. Mizo nula leh tlangval inrim dan pangngaiin an inrim tih an tawngkam atangin a lang a. Hemi hun hi an inmang tha danah zan a ni ngei tur a ngai bawk ila. Sanglurin in lo leng leh thin dawn nia, a ti a. A tho va, kawngka thleng a thlah a, Mang tha ule, a ti a, Zoliana'n, Mang tha le, a ti a ni. Hetah hian Mizo nunphung pangngaia nula tlangval inrim dan pangngai angin tlangvalin zanah nula a rim tih a hriat theih a, an inmang tha danah hian zan a ni ngei tih a chiang bawk a. Hemi dawt chiahah hian Sangluri nu ropui te leng lo haw thu kan hmu leh nghal a. Hemi a nih avang hian Sangluri inleng te haw hnuah Sangluri nu te leng pawh an rawn haw ve nghal angah a ngaih theih ang. A hnu lam zel kan chhiar chuan thil tam tak a thleng a. He mite chhung hian inleng Pu Duhawma an nei leh a. Pu Duhawma haw hnuah tlangau te leh Doctor Hrekima te leh thil dang dang an rawn lang leh a. An fapa naupang ber rinawma na taka a dam loh thu te kan hmu leh bawk. A lemchan ziaktu hian ziak lang lo mah se, Pu Zadawla te chhungkaw ti ti leh an inzilhna zawng zawng te leh Pu Hrekima lo lan dan te leh an fapa dam loh dan vel te hi kan thlir chuan a karah hun tam tak a tla tih kan hre thei. Heng zawng zawng hi hun rei lo te chhunga thil thleng leh hun khata thil thleng ni theiin a lang lo. A tir bera lo lang Sangluri inleng neih hun nen khan a inang theih tawh lovin a hriat a ni. Sangluri khan zanah inleng a nei a. A inleng te kha leng ho hun pangngai ah an haw turah ngai ila, a hnunga thil thleng te kha hemi zan vek inleng haw hnu mut hun tawh a thil thleng ni theiin a lang lo a ni. Tin, hei mai hi a ni lo, Unity of Action kalphung a zawm lo kan ti thei ang. He lemchana thil thleng thenkhat te hian inzawmna hranpa em em an nei lo bawk. One Act Play chu hun rei lo te chhunga thil thleng tarlanna a ni a. He lemchanah erawh hi chuan thil thleng hrang hrang tarlan a ni a. One Act Play atan chuan thil thleng a tam mah mah deuh em ni? tih zawhna a awm thei ang. Unity of Place thuah hi chuan a nih ve theihna lai a awm a. He lemchana thil thlenna hmun hi hmun khat ni ngei chuan a lang a. Pu Zadawla te inchhunga thil thleng vek ang chuan a ngaih theih. Ngun taka han chhui chuan he lemchan hi One Act Play an tih ang chi a nih theih lohna lai a awm ve a. Three Unities te hi zawm kher a ngaihna a awm chuang lem lovin a lang a ni. Sap thu leh hla tehna hmanrua atanga kan thu leh hla te kan teh hi chuan a tehtlin tak tak theih thin loh. Mizo hla a ballad kan tih te pawh hi sap ho ballad nen chuan a inang tak tak thei lo ang tih hi a ni deuh ber awm e. Morality play hi sawifiah dan awlsam berah chuan thil tha inzirtirna lam hawi lemchan emaw nungchang siam that theihna tur leh inkawhhmuhna lemchan tiin kan sawi thei ang. Lemchan chhiartu entute a tha zawnga kaihruai thei tur ang bera buatsaih a ni thin. Morality play ah chuan a changtu tute emaw chu thil tha lo lam atangin a tha lamah an nun a inthlak thin a, a changtu tu emaw chu sual lam emaw thil tha lo lam emaw atangin a inlam let a, a insiam tha thin a, an mizia leh nungchang tha lo lai an siam tha thin a ni. He lemchan thawnthu Hmasawnna rahbi tih hi zirtir nei tha tak a ni a, faina leh thianghlimna pawimawh zia te leh fai tura inzirtirna lam lemchan tih te pawhin kan sawi thei awm e. Pu Zadawla te chhungkaw chanchin a ni deuh ber a, lemchan sei tak ni lo mah se ngaihtuahna tikal thui thei tak a ni. He lemchanah hian chhungkaw khawsa tawp ve tak, Chhungkaw nun leh an rilru put hmang mak tak tak leh zirtirna leh fuihna thu an dawn avanga insiam tha ta chanchin kan hmu a ni. Hetiang a nih avang hian he lemchan hi morality play an tih ang huanga mi a ni kan ti thei awm e. A zirtir tum, faina leh thianghlimna pawimawh zia. He lemchan thawnthu leimu leh a thupui ber nia lang chu faina leh thianghlimna a ni tih ila kan sawi sual ta mawm lo ve. He lemchanah hian nula pakhat sang luri a awm a, bazar a kal velna ah chuan nalh em em mai leh mawi taka inchei ni mah se mahni inah chuan bal leh chawp takin a khawsa leh si. Pawn lam lan danah chauh a fai a, belh chian a dawl lo leh em em a ni. He nu sang luri atang ringawt pawh hian zir tur kan ngah viau awm e. Pawn lamah lang nalh viau mah ila kan chhungril nun leh kan chenna in leh lo. Keimahni taksa leh an khawsak dan a nalh a, a fai a, a thianghlim si loh chuan mite hmuhsit tawhna leh nuihzatna mai a ni thin tih hi he thawnthu in min zirtir tum langsar tak pakhat a ni thei awm e. Pu Zadawla te chhungkua pawh che thianghlim loh leh Bal tak mai an nih avangin an hrisel lo em em mai a, an ei leh inah pawh an fimkhur lo hle mai a, an in leh a vel thlengin an dah chawp em em mai a ni. Hei vang hian an chhungkua pawh an hrisel hlei thei lo va, in enkawl nan sum tam tak an seng ral a, an chhungkaw khawsak pawhin a tuar hle tih hi he lemchanah hian kan hmu a ni. He lemchan ziaktu hian Pu Zadawla te chhungkua hmang hian faina leh thianghlimna pawimawh zia te leh chet thianghlim lohna chuan rah tha aia thil tha lo zawk hlir a thlen dan te leh hrisel lohna a thlen dan leh chumi chuan chhungkua tlak ranna a thlen dan min zirtir a tum a tih theih awm e. Nu pawimawhna, He lemchanin min zirtir a tum dang nia lang chu inchhungkhura nu ber pawimawh zia leh nu tha pawimawh zia te leh nu ber nun dan leh mi zia chu fate thleng pawhin an la chhawng thin tih hi a ni awm e. He lemchana an nu ber Pi Ropuii pawh hi nu che tawp tak mai leh thatchhe tak, nu an che tak mai a ni. An inchhung mai piah lamah a fate pawh a enkawl fai peih lo a, a fate chu an balh em avangin an thiante pawhin an nuih hial a ni. An thenawmpa a lo chhan dan atang rengin nu an che tak mai leh nasa tak a ni ang tih a rin thei a. A mizia ang chiah chiah hi a fate pawn rawn chhawmin an che chawp em em mai a. An fanu Sangluri leh Nuseni pawh an che chawp em em mai a. An nuṭa rinawma sikul uniform pawh an suksak peih lo va, bal takin an dah a ni. Hetiang a nih avang hian Pi Ropuii mizia leh nun dan chu a fate pawh hian an chhawmin an entawn hle a ni tih a hriat a, fai turin a zirtir lo tih a lang bawk. Hetah tak hian nu mawhphurhna sanzia leh pawimawhzia a lo lang ta chiah a ni. Chhungkaw pawimawhzia, chhungkaw inrelbawl dan leh chhungkaw inzirtirna pawimawhzia a lo lang leh bawk a. An pa ber Pu Zadawla pawh hi Pa rilru tha leh chhuanawm tak a ni lo tih chu an thenawm pa Pu Duhawma nena an buaina atang hian a lo lang a. Chhungkaw hotu a nih angin enkawl leh zirtirna tha pek lamah a hlawhchham hle tih a lang a. Pu Zadawla hmang hian he lemchan ziaktu hian chhungkua pa ber pawimawh zia leh an rilru suk thlek ang ang a, an chhungkaw nunphung a lan zia te a tarlang kan ti thei awm e. Chhungkaw inrelbawl dan tha pawimawh zia te he lemchanah hian kan hmu a, Zadawla an chhungkaw pa ber hi chhungkaw enkawl lamah hian a hlawhchham chiang hle tih kan hmu a. Thil tha leh tha lo, nun dan dik leh sual leh tha te hi tam tak chu chhungkua atanga rawn intan a ni duh viau mai a, chhungkua hi engkim bul tanna ang hial a ngaih a ni bawk. Zadawla te chhungkua pawh hian inzirtirna mumal tak awm lo niin a lang. Chulai tak chu he lemchan ziaktu hian tarlan a tum niin a ngaih theih. He lemchana chhungkua lo lang Pu Zadawla te chhungkua hi an chet thianghlim lo em avangin anmahni pawh an dam tha hlei thei lovin an hrisel lo em em a. Chu chu an chet tawp em vang leh an bawlhhlawh paih dan te a mumal loh vang tih te he lemchanah vek hian tarlan a ni a. Pu Hrekima hmang hian he lemchan ziaktu hian thu tha tak tak min zirtir bawk a ni. Doctor Hrekima pawimawhna Pu Hrekima hi doctor a ni a, he lemchanah hian a pawimawh em em a ni. He lemchana thil rawn thlak danglamtu a ni a. Pu Zadawla te chhungkua chhanhimtu leh morality play a nih theih nana mi pawimawh ber ti ila kan sawi sual tam awm lo ve. Morality play chu nungchang siam thatna te leh a tha zawnga mite inthlak te leh thil tha leh thil mawi la hre lo te tana zirtirna lemchan a nih angin he lemchan ti morality play tu ber angin a ngaih theih bawk a ni. He lemchana a changtupa ber protagonist ang pawhin a sawi theih hial mai. Pu Hrekima rawn lan hma chuan chhungkaw chawp tak mai leh rilru pawh tha lem lo tak an ni tih kan hmu a. Chu mite hrilhfing tur leh an natna te tidama zirtirna pe turin he lemchan ziaktu hian Pu Hrekima chu thiam takin a hmang a ni. Pu Hrekima vanga harh chhuak ta leh nun dan phung pangngai a nun tum ta an ni a. Zirtirna tha an dawn ngai loh leh an lo hriat ngai loh tam tak an hriat phah a ni. Pu Zadawla fapa Rinawma nunna chhanhimtu ang hial pawhin a ngaih theih awm e. Pu Zadawla te chhungkua a zilhna leh thu tha a hrilhnaah hian hi lemchan thu leimu tak hi a awm niin a lang a. In leh a vel vawn fai loh avanga natna hrang hrang lo awm theih dan te, ei leh in fimkhur loh avanga kan taksa in a tawrh theih dan hrang hrang Pu Zadawla te a hrilh hian he lemchan hi a khaikhawm thei bawk awm e. Tlipna, He lemchan hian zirtir a nei tha em em mai a. A bul tanna a thain a thawnthu a buaina, conflict, intan chhoh dan leh a vawrtawp, climax, te leh a thawnthu chinfelna, solution, te thleng hian a rem fuh ang reng hle mai a. Hei hian a lemchan a ti ngaihnawm hle a ni. Kan sawi tawh angin he lemchan hi chankhat lemchan, one act play, anga sawi thin a ni a. Mahse, chik zawka kan chhiar a, uluk taka kan zir chian chuan one act play ni theiin a lang lo va. A lemchan thawnthu inrem dan leh a zirtir tum hrang hrang te han thlir hian. Morality play ni thei zawkin a lang a ni. Hmasawnna rahbi lemchan zir zauna tih thu chu kan lo chhiar zo ta a. A ziaktu kha Lalhnaihzuala, Assistant Professor, Kawnpui College ami a ni. Thu ngaihnawm tak tak rawn dah leh thuai kan tum anga min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia kan lawm e.